ka chen lak lo lom le ve ka cheu voina movie kan en ho le tur chu skyscraper ti ania a top thleng mi lo thlir sak le vek donia a movie in channa chun Will Sawyer aron lang anauten in mitang chan chu an lo tum mek an misona chuan mitang man tu chuan thi chil bom chu ti puakin Will chu bom puak awangin hliamna tak tuarin a oma a ke veilam chu tana ngai pha ani tun hun chu lo langin Will chuan kelem alo wa mek anu pui sera le afa phirte Henry le Georgia tenen chuan apartment pakhat Chovela skyscraper sangber Hong Kong huna chuan an chenga Zaolong ji chu businessman house tak mai ni in chhong zani som ni panga building sang tak mai nei tu pa chu aning he nge Will chuan private security company chu bulchan ve in chu hmuna chona om ve thei pha ani sera in Will chu a phone siam that sak turin ati Will chuan a phone chu switch off sakin on le ringot Ben zao ta na thok chu elevator atang chuan ron langin chibai aron buk sera le no pangte chu hun hlim om tak mang turin an kalta a Will le Ben chu elevator a chuangin meeting nei turin an kalmek zao security director azani le insurance boy pui tu Mr. Pierce tenen chuan anin mu Will chu building security system endik tur chuan an ruaita a an meeting na chuan report pe in kang mai laka him tok thu le an security system po achat tok thu asoi pon lam security en fia alangai thu asoi telbok zao chuan Will chu tablet ape tablet chu a mai mang chiao hon thai ani zao chuan Will chu room pakhata hruaita darth lang chuat atanga ron chuak a hmu chuan mak ati hle chumi zowa Will le Ben chu longa an chuang ta longa tang an chuk nu chuan ruk ru pakhat chu ron lang thutin Will a bek chu chu sak pa in a zai pop mai chuti lai chuan building hnuai lama engineer pakhat chuan bang atanga kwaron in siam chu a hmu a endik mek lai chuan kut ron chuak thutin re hlum ani da der mai tual that tu in a gas mask a phel hnu chuan course bota ani ti a hriat thei ta a Benan Will a hliam te chu alo tuam sak mek Will chuan zao tablet pek chu a beka ni lawin a jacket iptea akzok hi alo ni a sera in Will chu ron video call in Henry adam lo awangin an apartment a an let to thu chu ron shil Ben chuan Will chu silai na tin ta thut mai course an hnuaya a thok reng hi alo ni a Will chu a tablet peturin ati Will chuan pedu lawin anin sual tangal Ben chuan ti pal thil thu in asilai mang ngei chuan a oma a inkap ta pop mai a thi ma in Ben chuan Will chu a chung te building a let tur an ni lo thu a shil thil thleng tur a hriat lok awangin a hruai chuak ani course le anau te chuan chhong som ko parukna chuan kang mai an chhuata Will chuan tukver atangin building nasa taka almek chu awahmu Will chu misual ho chuan anon baile tukvera chuakin lailona tang chuan a chuka zia course tho pui tho churon lang thutin stun gun mang chuan aron man ta thut mai tablet chu lak sakin a mai chu a scan sak ngal ka atum mek lai chuan police chu ron thleng thutin Will hwal tu te chu anon kap ta pop pop mai Will la bek ru tu chu an kap hluma zia chu ven mangin atlan chengal Will po bike a chuangin building lampan chuan atlan ve ngal wat zia le anau te chu building a lutin staff ho chu an kap hlum ta veka tablet mang chuan building a kang mai thelna chuan off the dai mai misual pahnih chu elevator atang chuan ron lang thutin sara le afa te pahnih chu top floor a an hruai ta ngal mai al chu elevator kwa atang chuan ron al chawin aron puak chuak ta pop mai inspector u le anau te chu Will man tur chuan an thok chuak ta ngala an rin danin building a kang mai thelna call off tu an ngai ani hacker chuan zia hena tablet chu facial recognition tel lawin a control vek thei to thu a shil chu vele zia chuan a ka phlum ta ngala azani chuan zao hena building chu an chhuah san vat ani lo chuan an tan tur thu a shil zao chuan a rotna chu pompuin chhuah san an tumta a course bota thil ti vek ani ti chu a hria chu vele room pakhata kal ngalin flash drive a tho ruk chu ala ngal police hawa pumpel hnu chuan Will chu crane a lonin a chung te chan chok turin building chunga chuna lut theita a helicopter lampanin an kalmek mase azani chuan pilot chu misol ani ti chu a hrengal Mr. Pierce chuan guard silai chu chu sak thutin
akap ngal pop mai Mr Pierce po chu course hnuaya lo thok reng ani course le anau te chu ron chuakin zawa guard te chu anong kap hlum ta veka zawo chuan course ne na kap hluma a pen drive chu lak sak mai turin ati course chuan lo chang le tin ama le pen drive chu helicopter a hruai tur thu a hril a building kangral vek lai chu amit ngai mu tir adu thu a hril tel bok azani chu ron tho chuakin pilot chu akap ta pop mai helicopter chu building chunga chuan tlai na cheta vek mai ani chu vele zawo chu atlan chinga la room a lutin a inkal hnan ta dai mai zia in course thena room kong khar chu tablet manga hon thailo thu a hril wheel le achung te building chunga an om thu a hril tel bok Pierce chuan wheel chu zon mu angai thu a soi ti chuan room an lut thei don ani sara le afa te chuan lei an lo kan mek Pierce chu aron lang thut silai por chuang halin sera chu aman ta ngala sara chuan akekor ipte atangin sakor bakche chu por chuakin afa te pahni chu tlan che turin ati chu vele Pierce akia chuan a vit ta pop mai anin sual ta ngala atopa atuk zal thei sham thir bantla chuan lei chu avo cheta vek mai le ake dar chu tla in Henry le Georgia chu anin then sang ta Henry and Georgia chu tui kho thla akal chho tur chuan ati Pierce chu ron tho chuak le in sera chu aron beile chu vele wheel chu ron lang thutin lei atang chuan anam thada deya wheel chuan thing phek chu do in sera chu Henry hruai turin thing phek chu azo phei ta ngala sera in Henry pok pa chuan thing phek chu zo let le in an thing do a chiat ma chuan a thleng thei ram elevator a Henry le sera chu an chuang ta a ma se khol ti nung tur a chiat to awangin wheel chuan thir hrui chu check chhum popin elevator chu atata wang mai lei an thlin ma in sera chuan a brake chu koi thla in Henry nen building chu an chua san thei ta a chu vele inspector u nen chuan in mu in thil thlen dan zong a hril misual pahnih chuan Georgia chu man tumin an mek tui kho thla chunga atlan lut wheel chuan ron muina in sual ngal afanu nen chuan manin course ma a an hruai ta a course chuan room chu hong turin ati wheel chuan lo chang le tin a chung lama tang chia hon thei thu le a hon thei dan om chun chu room chunga fire alarm ti nun angai thu a hril ma se thil thei lo ania a chan chu course an building khol zong a ofek wang ani course chuan zao bula hruai lo ani chuan afanu Georgia chu building atangin a pei thlak tur thu a hril Georgia chu hruai ngalin wheel chu an hnu chia wheel chuan news chu en sera le Henry an himti chu a hreta a sera in building chunga ami mu chu officer u a hril police chuan thlak an entir an how to pa chu course ani ti an hreta a police ho chuan course chu engwanga building chunga amali ama in tan tir mai chumak an ti hle sera chuan course anauten bom pakhat siren ti in ziak an kentel thu a hril police ho chuan rang takin an zir chiang ngal parachu da ni ti an hreta a sera chuan ngai dan siamin building atangin an zuang thla ani chuan building hnaya an tum tur thu a soi wheel chuan room kong khar hon theina chu building pon da ma om ti chu a hreta a tukver dar hlang chu voke popin building sira chuan a lon phaya khol vir vut chunga chuan lutin wer chu atan mok mai building kong khar chu in hong ta a wheel chu rang takin building chunga chuan lon lut le ngal room kong ka in khar tur chu akelem mang chuan a dau man ram room chunga lu hnu chuan zao chuan wheel tukhuma chuan silai na lautin ngala rang takin wheel chuan a silai man pa chuan a kher thlupop mai zao chu bo betin in biak adu thu a hril zao chuan course bo ta chungchang chu a hril ta a sum dong hausa le thil thei tak tak dan lo anga poisa ana ei ruk dan zong a kol thu chu a soi course chu zao an building a saklai chu a hne na kalin an poisa chu thu ruk sak turin ati a ma se zao chuan bank transfer na software pakhat phum ru in sum dong in zom khom ho chanchin zong chu ala khom vek ani sum dong hawin thil thleng an hriat nu chuan course chu a thil ti sol asiam thalo ani chuan anun na lak saka an vota a zao chu a thi ani vai chuan a copy chu thunei tu te bula a thleng dona chu wangin course chuan a original file chu saktumin building chu a halta a zao an flash drive chu tlan chiat puya tum don ti a hriat awang chuan ani wheel chuan course a thil du chu an pek angai thu a soi ma se zao chuan an nun na alak sak ve tur thu a lo hril wheel chuan a fanu chan chua adu thu le anun na ai ma a angai poimo thu a soi le chu wangin zao chu pui turin ati course le anau te le Georgia chu in chunga an omreng lai chuan
Will le Zhao chu an ron lang ta a Zhao chu akut phorna atangin atal pu thut drive chu chu sakin Will chu asilain atin ngal parachute adu thu asoi course an anaute zinga mi chu parachute peturin ati Zhao chuan flash drive chu room le lama avom phai ta dai mai chu vele Will chuan afanu Georgia chu tlan che turin ati ngal akor hnuai atangin ngun hnam chu por chuakin a mami chu asat popa Zhao chuan misol ho chu akap ve ngal chuat atangin dar thlang aron chuak treu mai anin baitan ta ngala misol ho chuan mishing tak tak chu hriat har an ti hle Will chuan flash drive chu a hmuta a misol chuan ron hmuina ron kap officer u chuan police ho chu hruain parachute manga an tumna hmun tur chu an bai ta ngala police car atangin sera chuan zia in police officer ka atum lai chu lo hmu motor kong khar chu tlo hong popin zia nen chuan ein sual ngala motor horn chu del ri in officer u chuan an thom chu lo hria a zia in a re hlum ma chuan police officer chu ron thlengin zia chu sila in a ron tin ngal sera chuan tlo let topin tablet po chu alak sak ta ngala Will chuan course chu alam hoi turin ati ma se course chuan Georgia chu alo man reng mai grenade aken chu ti puwa vauta a Will chu flash drive aken lai chu abula the phei turin ati course an Will a thla lek chu alo bia chu ni in Will chu a hnung lama alo om reng ani course chu tlo thlapopin Georgia chu amman ngala grenade aken lai chu puakin course chu athi chiang hle atla som nuayang chu sera in tablet mang chuan building khol chu atinung theita a anti-fire measure po ron online le in kang mai chu thelmi ani theita ani helicopter po ron thlengin Will Georgia le Zhao te chu an chan chuak ta Will chuan Zhao chu flash drive ape ti chuan an chung kwa chu hlim takin anin hmule theita officer u chuan atopa Will chu a hmule a building hal tu ani lo ti chu apom ta ani Zhao chuan building chu arang theiang berin sak that atum lia ta hian a top ani video I hmu no mi lo ti ni chuan mi no like sak le vek donia next video a movie hmu nom tak tak karon ti chuak le dona mi le subscribe lo zong zong te mi lo subscribe vek donia